Mizo official channel thlir tu le ngai thatu zongzong te chi baivek ule kan thriat thawangin kumin sang ni somni pathum kum top lama hian MLA general election kan nei don ani kha he in thlan pui lawm tur hi tuna tangin a boruak po tang chho hlea he in thlan lawm tur awang hian party tim te chu an buain an thokrim em mani mi pui te po tun in thlan lawm tur boruak hian min chi an he hle ni poina hriat ta a trong moi lo ni lo se he in thlan lawm tur chung changa hian keini Mizo official channel te po betu kan tong ve nuala chu wang chuan mi pui te hriata kan kalphung tlemian ta lang masalok te ang soitong khan pathian zara tun in thlan lawm tur awang hian keini channel te me po video chu sak turangen na kan dong thina kan lom hle mai chuti rual chuan Mizo official channel hi party side lam nei channel kan ni lem lova ZPM ani emo Congress emo MNF emo BJP tele Aam Aadmi party tele PC party po ni se tran lam kan nei heklo an video in pekang angte chu rual khai moi tok le thleibik nei lovin kan ti chuak mai thina kan du berero zoram hian mangai tu dik tak nein dik na hi lalse ti hi ania ZPM Congress le PC party te an video kan ren ti chuak to a tunchuma chuan MNF lamatanga video kan don ZPM leader Pulal du oman ABLN koldan chungchang bi chiana video anon siam hi kan thlirin kan ngai thla ho don ani soituang khan kumin in thlan pui lawm tur awang hian party tim te chu an buain an thokrim em a then khat chu party mai ni lo mimal anga lo in bei tok po anom nual reng ani apoi mo berero chu mi puite kan nia hetia party sang video kan on da te ngun takin lo thlirin lo bel chiang la ngai dan siam te thutluk na siamero ichan pual ikuta in ngat ani ole tuna chuan MNF party lamin pudu oma ABLN koldan chungchanga an bi chian na hi yan thlir hote ang ti in asoi boka hei po hi hmalang na pakhat ma anei lo ani una hian van volui hi kho ala ni lova mau darang ma wan nei tu te point min khan thlin chuan ti in asoi ani heti tak meya abial mi puite abum du me hi makan ti a mani bial mi puite po do ta bum du dana hian akuta zoram hi da ngam ani lul lo ti hi zoram mi pui sha ta kan puang du ani ZPM leader Pulal du oman abial ama du taka thang tling tu te do ta na sataka abum du hi makan ti in poi kan ti hle a chuan lam siama phat moina zong lavin abial hi anga isaklava dotin na satakin abum ti pomsela oi taka dot soi chin hi sim to turin thuron kan pe ani